Hei zan in ang hun hi a hma deuh khan kum 2020 kum khan kan hruaitute duhsakna in ka lo chang tawh a. Tun tum ka thusawi tur ka inbuatsaih lai hian khami hun ka hun hman kha ka ngaihtuah let a ni. Zanin chu inkhawm kan tam hle ta mai a, khami hun lai ai kha chuan han ngaihtuah let ve ta ula. Khami tum kha chuan hei helai hian Upa Sangkunga kha thu van mai a kan Kohhran Secretary kha chuan saw lai deuhah sawn nula Mami leh nula Duati zai rawn bawlin an awm a, ka nupui leh fate khan awm ve leh a, kha zawng kha inkhawm kan nia, a chhan chu hripui in a min nuai lai, inkhawm kan theih loh lai, eh sawrkarin a khap bur lai kha la nia maw, he kan hun han chan kha. Chutah chuan Kohhranin ngawih thuap ai chuan open air takin thuchah puang chhuak ang u kan tia, kan han puang chhuak a, hruaitute kan inkal chhuak a, inṭawih awm tam pawh kan ngam lo a ni, bikin a hruaitu zawng zawng pawh kan tam ngam lo va, tiang khan kan hmang a, a kan thusawi kha ngaithla kan tam ang nge ngaithla lo kan tam zawk ang tih pawh hriatthiam har a ni. Amaherawh chu hun pui lai taka ngawih thuap ai chuan tiin kan hruaituten khatiang khan remchang takin hun an buatsaih a, an lo siam a ni tih kha i kan han sawi leh duh hrim hrim a, hun te pawh ka lo chang ve tawh a ni tih pawh kha i kan han sawi a ni. Zaninah hian thupui kan han thlan chu a mi sawi awm pawhin ka la hre chiah lo va, ka thupui han thlan hi hla thu a mi pakhat kha a ni a. I thil tih zawng zawng saw thlir teh tih kha kan thlang ve a nih chu. Zanin chu tlat mai la, nikum khan a thumkhat zan khan kan hruaitu pakhat in hun a hmang a, mang tha chibai aw tih kha kan ngaithla tawh a ni nikumah khan he tiang khan thupui tha deuh kha kan nei tawh a. Chumi chu kan va thik vang emaw pawh kha ni chuang lo va, ka rilruah kan hruaituten a min han thlan lai khan Heka awm ve tlat mai a sawi dan tur emaw han ngaihtuah chhunzawm dan tur pawh kha ka thiam em em avang pawh ni chuang lovin rilru awm kha Pathian min pek nia ngaiin kan inbuatsaih ve a ni. Hei zanin hi i thuhma ka thawi te kan han sawi tak ang khan hun tawp ber zan a ni a, tin kan thusawiah khan i thil tih zawng zawng sa thlir teh tih kha sawi kan tum bawk avangin kan kohhranah hian tun kum chhungin eng te nge thleng, eng te nge kan dawn, eng malsawmna nge kohhranin kan dawn tih te pawh hi a hmasa ber han sawi kan duh a. Kan tun tlan theuh e, kan hriat tlan em em thil kha tam tak a ni ang a, amaherawh chu kan fiah leh zual nan kum tawh ni tawh ber zanah hian e a tlangpui a han sawi thuak thuak te pawh kha kan tum a ni. Chu chu kan thusawi tura fiah zawk nana kan tih te pawh kha a ni a. Hei kan sawi fo thin a, kan la neih ngai reng reng loh, nei ve tur pawh kan inngaih loh Kohhran chaw kan nei ve ta mek a ni. Kohhran chaw, Kohhran enkawl kan nei ve ta mek a, CBC chhuah thum kan enkawl ve tan a, tun kum atang hian hei kan rilru a lang lian tlangin ka hria kan hruaitute paw'n an sawi tam a. Hmanni lawk khan Chakma Mission a kan Director nen kan inhmu zuai a, chumi tum chuan Eng eng kohhran ten nge CBC hi enkawl ve kan tia kan inzawt a, phone min entir zuai min phone ta si lo va, ih kohhran pasarih velin kan enkawl a ni CBC ah khuan ih chi hrang hrang kha kohhran hrang hrang kha. Chutah chuan kan kohhran kha a member ah kan tlem ber a, a then phei chu ih Pastor bial khatina an enkawl rawn te kha awm a tiang ang chi kha kan ni a, kan hruaitute hian tun nasa kan hruaitute hian eng puin nge min hmuh veng le tih kha ka ngaihtuahna a awm chhunzawm a, Kohhran nung tak, Kohhran chak ve tak an ni tih kha min rawn ngaihtuahna a ni mai ang em aw tih te ka rilruah chuan a awm a ni. Chu chu kan han sawi chhuah duh lai pawh nia theihtawp kan chhuah a tul a, hei tunah hian crusade leh camping turin kan inbuatsaih mek a. E, ṭan kan lak leh zual te pawh a ṭul awm e, tih kha e, chumi chungchang ka sawi pah chuan kan han sawi lang tel a ni. Tin, tun kumah hian tlawhtu duhawm tak tak mai kan nei a, Rev. Doctor Ralal Thanmawia, AGS Mission in min tlawh a, ABC hruaitute Rev. Lalmuanzuala Sailo, DTH zir mekin min tlawh a, tin BNP Serte Unit DLM Lunglei Chapter hruaitute, Second Battalion Kohhran mipa pawl te hun hlimawm tak kan hmang tlang a nih kha. Tin, BSI Lunglei North Branch a kan hruaituten min rawn hlawh a ni. Hmun dang atangin kum khat chhungin kha ti zat mai tlawhtu duhawm tak tak Kohhranin kan han nei hman a, an hnen atangin malsawmna tam tak pawh kan dawng a ni. Tin, Kohhran pum hmuak ve chhuah tum thum kan nei hman a. Bial huap Ruihhlo ngaite pual camping kan dawn a, Zabeza Ministry team te kan ruai a, mi pariat kan lut a, hneh takin tha takin Kohhrana Mission Committee in theihtawp chu en hei hi kan enkawl kha a ni. Tin BLGKP Praise and Worship kan dawn a, tin tun kumah hian Zaipawl aw tun kumah hian dan puitlinga in innei kan nei lo tlat a ni maw? Dan te innei tuak khat kan nei a, he lamah hi chuan ṭan la deuh kai la, a ṭha awm ang eo ka tia. Hei kan thupui thlan hi a fiah zawk na turin Pathian thu kan han chhiar te aṭang khan han sawi chhunzawm kan tum ang a. Tin a Bible thu lam te pawh kha han sawi fiah zeuh zeuh ngai te pawh awm mai thei a, hei kan inhrethiam tlang turah kan ngai a. Hei tun ṭum kan hunpui hmanah hian Kan sawi let leh hram duh chu kan hruaituten thusawi an thiam hle mai tih ka rilruah chuan a awm a. Ka lo chhinchhiah zel a, ni 24 zanah minute 15 velah fel deuhin thusawi kan inkhung thei a. Christmas tukah minute 20 velah kan hruaitu senior kan upa senior-in fel tak takin a khung thei bawk a. Nihna zanah Christmas zanah minute 25 velah Ka rawn phun ve leh thei bawk a, kan sawi kan thusawi kha a in sei hlei chho vek vek a zanin chu tlem in ti sei ve ta deuh ila tih kha rilruah chuan a awm a ni. E sawm minute nga vel zelin kan in tih sei minute 30 vel te sawi ve ta ila chuan ban hnuah kan la ti leh ang a, a lo berah la 20 thleng te chuan kan tlaivar tur kho ah khan kan ngai deuh a. Za chungchang e han sawi kan duh a, Pathian thu ah khan kan chhiar a, he Lalte pakhatna ah khan kan han hmuh kha a ni a. Elisa hi zawnei ropui Pathian hman leh chak tak a ni a. Pathian tana a inpekna, a thil lo tih tawh te kha a ngaihtuah let a, maw? Hei kan han chhiar lai kan sawi fiah nan khan kan sawi dawn a ni. A dinhmun mek kha a en bawk a. Amah kha tumin Jezebelin a hum a, khawhar leh hrehawm takin pukah a awm mek kha a ni a. Chutah chuan Pathian tan khan thahnem ngai em em, nasa taka lo thawk tawh, theihtawp lo chhuah tawh niin a inhre si a. A dinhmun mekah hlau leh khawhar takin mi thah mai an tumna hmunah awmin a inhre si a, a inkhawngaih a nih chu Elija kha. Tlat mai la. A thil lo tih tawh te lam kha an ngaihtuah let vang vang a, kan thupui he thlan a fiah nan kha lai khan an sawi kan duh a. An ngaihtuah let vang vang a, a thil lo tih tawh Pathian tana a lo thawk tawhna kha ropui tak, mihring tak pawhin ngaihtuah let sela chhuan awm tham tak, thil tam tak kha a lo ti tawh tlat a ni Eliza khan. Tawi tawiin kan sawi nge aw? Pathian hnenah dila kum thum chhung zet mai ruah sur lo a ni. Kha pawh kha min a zawngin an tih theih loh Pathian hnenah a dil a ni. Tin, Pathian hnenah tawngtai leh a ruah rawn sur. Khawkheng nasa tak lo thlenna pawh khan Pathian hnenah dil chuan ruah sur kha a awm leh ta mai a. Tin, Zarephath hmeithai kha sahriak leh chhang tlem an neih hmang khan kha khawkhen chhung harsa em em kum chhung zawng khan Pathian hnenah a dil a, tanpui an nih a, chawm an ni mai a ni. Tin, Baal zawlnei zali zet nen an in el a. A, Pathian ringtu, Pathian awmpui, Pathian puithiam maw? Na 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 kha chuan hnehna changin a hnuah phei chuan a khat ta vek mai kha a ni. Chu chung ringawt pawh chu a dang pawh tam tak a lo awm ang, chung ringawt pawh chu han ngaihtuah khan Pathian tana a lo tih tawhna, a lo thawh tawhna kha chhuan tham tak, intihtheihna tham tak leh khitah awm nia inhriatna tham tak tur kha a ni hrim hrim a ni. A nun zawng zawng te kha an en let ve a, chu chuan ti tam tawh, thahnem ngai taka bei tawh, Pathian tan hian theih tawp lo chhuah tawh niin a inhria a, a bak a awm tawh chuang lo ve, ka theihna zawng zawng ka hlan tawh e a ti te pawh a ni mai thei a ni. Khami hun lai mek khan amah thah tumin an la veh mek a, an hmuh phawt chuan thahna tur thu an la chuh a ni tih te an hriat phei kha chuan a inkhawngaih tlat a ni. Chuvang chuan Pathian rawngbawlna leh Pathian tana ka pen chhuahna ah hian a a tawk tawh e, tawp tawh mai sela a ti ve te pawh a ni mai phei a ni. Hmasawn leh zualna tur emaw han chhan belh leh zualna tur dan pawh hi awm lo niin amah leh amah kha a inhre ve tawh pawh a ni ang. A thil lo tirh tawh te kha a chhuang ve a maw? A chhuang ve a midang te. Aia thawk tam tawh zawk niin a inhria a, Pathian tan hian thahnem ka ngai em em thin tih kha a sawi a ni. Pathian tan hian thahnem ka ngai em em thin tih kha inchhuang takin Pathianin enge i tih tih a zawh lai pawh khan a sawi let ngam tlat tawh a ni. Chutah chuan a beih ve tawhna lama chhuan lutukna avang chuan amah pawh beng hniamin a awm ta tlat mai a. Amah pawh kha duh hniamin a awm phah ta tlat a ni. Keini ho pawh hian chutah chuan zir tur kan nei a, Pathian tan kan lo thawk tam tawh a ni maithei e, ṭan kan lo la nasa tawh a ni maithei a ni, mite aia bak bakin thil kan lo ti tam tawh pawh a ni maithei. Amaherawh chu chungte chhuang chunga maw chumi kumah chuan ka hnatlang ka ṭhut lo reng reng, ka ti nasa lutuk tawh teh emaw, Kohhran inkhawm zawng zawng ka bei a, theihtawp ka chhuah a, Kan lo ti a, thiante rawngbawlpui te rawngbawlpui harsat thawk te hian kan awm ang tih a hlauhawm tak a ni. Kan tih tawh thin kan en let a, chumi chhuang chung chuan rawn kan bawl a, amaherawh chu a nung thei tak tak tawh si lo ang tih te pawh hi hlauhawm em em a ni. Zei thlap mai rawngbâwl chu thil tih reng reng pawh thiam thlap mai, amaherawh chu nung chuang si lo, a thar dawng tawh si lo. Tih tawhna lam atanga i eng emaw han chhuang chunga tih leh thei viau nia inngai tlat, zei ve riau tawh inngai kan ni ang tih hi zaninah hian a hlauhawm hle in ka hria. Chumi kan nih lohna tur chuan a thar a bul than kan mamawh a ni tih hi he tawh zaiah hian kan sawi duh lai chu a ni a. Kan tih tawh lam chhuang chunga rawngbâwl ni lovin kan tih tawh lam te kha ropui tak lo ni tawh mah se la, chumi chu ngaihtuah tawh lova a thar zawka Pathian hnena inhlana rawngbâwl hi zaninah hian kan mamawh tak meuh niin kan hria a ni. Chumi lai chuan a thianten an rawn tlawh a. A thianten an rawn tlawh tirh pawh chuan rawn an rawn thlamuan hlei thei lo, a na khan en a, na lutuk leh hrehawm em em niin an hria a, chumi ang chuan an hmu a. Rei tak chhung phei chu tawng lovin a bulah khan an awm tawp a ni, thiante zawng zawng pawh kha. Amaherawh chu hnuah chuan an rawn tawng chhuak ta a, Pathian pawi sawi avangin he thil hi e chungah a lo thleng a ni, Pathian duh loh zawng thil i ti ni tih zawng khan a thiante khan an rawn zap char a. A ni khan a ni lo ve tiin an han inchhang an han inchhang ta kha a ni a. A Pathian pawi sawi tlat tak an chhuah avangin a tawpah chuan Jopa pawhin tawngsual tihsual a lo nei ve ta a, inchhuang leh eng emaw tak chung khan thil a lo sawi ve pawh a ni mai thei a ni. Heti hian a sawi chhuak a, Mi rethei ka ngaihthah ngai em ni? Rangka chakah ka rinna ka nghat ngai em ni? Ka hmelma te boralna ka lawm ngai em ni? Maw a thil han sawi kha ropui tak khan a ni vek a ni. Tin a tawp berah chuan tuna ka dil chu Pathian chhanna a ni. Pathian hnena sawi dun hi ka duh a ni. Chapona, fel intihtawkna, tha riaua inhriatna lai kha a lang tel ve ta tlat a nih chu a chhanna tawp lamah khan. A hnuah chuan Pathian hnena sawi nun a duh avangin ṭhawng a nei ber aṭangin he Pathian Lalpa chu A rawn inlar ta a, a rawn chhang ta a. A ropuizia zawng zawng te, a thil ruahman zawng zawng te an rawn hrilh a, chung zawng zawngah chuan i telin thu rawn min pe thei em ni? Chung zawng zawng chu i hria em ni? tiin Job-a a rawn chhuah chhal ta a ni. Chutah chuan Job-a mi famkim, mi tha, mi dik em em meuh pawh khan Pathian tana he khawvelah chuan mi hlang a ni ang a tih tur deuh thawk khawpa mi tha khan Beng a hriatna mai zawngin ka hre tawh che a, mahse tunah zawng ka hmu ta che a ti ta thlawt a ni maw a thu tawpah chuan. Joban hi Pathian ṭih mi mi fel thil ṭha lo laka insum thei. Pathian pawhin a a thukul lam kan en chuan lei chungah hian amah anga mi famkim an awm lo a tih khawp kha a ni a. A ni ang meuh pawhin Pathian hi a hre chiang tawk lo, hmu chiang tawk lo niin a inhria a, chu chu a insawi dan pawh a thutawpna lamah chuan a ni ta chiah a nih kha. Keini ho phei chu famkim lo leh zual kan ni dawn hian kan inhre khawp a, a chang a tlu, a chang a tho leh buai nuai mai a, ding nghet hlei thei lo kha a tam zawk phei chu kan ni mai thei e. Kan chiang lo leh zual viauin a hriat a ni, a nun han en khan. Chuvang chuan amah kan hnaih a, amah kan belh thar a, ama tana nun hi nitin kan hman a tul em em a ni tih kha zanina kan han sawi duh lai chu a ni a. Pathian rawngbawlna kawngah pawh midang zawng zawng aiin theihtawp kan lo chhuah tawh a ni mai thei a. Kan lo bei fe tawhin ṭan nasa takin kan lo la tawh a ni mai thei. Chungte chu a ropui lutuk a ni. Pathian pawhin min chhinchhiah sak vek ang tih a rinawm. Amaherawh chu chung zawng zawngte chu dah ṭha chunga Pathian hi vawiinah hian zaninah hian ngaih leh zual a, a malsawmna kan chan theihna tura theihtawp chhuah leh zual turin ṭan la ta ila, Pathian thu thar, pawlna thar pawh dawng thei turin zaninah hian ṭan ila zel ila, rawngbawlpui te dik lohna lai emaw, An tih ve loh lai hre thei em em. Rawngbâwl intih ṭhat em ngai inti em em si. Amaherawh chu mahni la tih dan tur ṭha pawh hre thei tak tak si lo tih te pawh khan a awm a ni. Chuvang chuan rawngbâwlpui te tana rawngbâwlpui nuam tak ṭha hnem ngai em em a theih tawp chhuah thei. Chutiang mi chu kan kohhran hian kan mamawh tam a, Pathian pawhin chutiang mi chu a mamawh tam a ni tih hi hria ila. Theihtawp chhuah ila, ṭan la ila, hun tawp kan hman lai hian hun thar atan i inbuatsaih ang utein kan han insawm a ni. Hmeichhe uire lai an hman kha Pathian thu kan chhiarah khan kan hmu a. Isua he khawvela len laiin a ni a, chumi lai chuan ṭum khat a len lai chuan lehkha ziaktu leh Farisai ten amah fiah nan hmeichhe uire lai an rawn hman a. Dan thupekah chuan Mosia danah chuan uire chu den hlum tur a ni tih dan kha an nei a, amah fiah an duh avangin a hnenah an rawn hruai a. Den hlum tur tih thupek emaw, ngaihdam tur tih thupek emaw a chhuah chuan tiin a khin let dan tur kha Tha deuh mai intuang sa fel in ti tlat khan hei khalai huna an sakhaw hruaitute mithiam ho kha an rawn kal khawm a ni. Anni ai mipuiin Isua kha an ngaisang tawhin an hre sia, khin tlak dan pawh liam dan an zawn avanga he thil rawn ti hi an ni a. Chutah chuan Isua Sualna nei lo apiangin deng hmasa rawh se, a ti a. Anmahni ṭheuh kha khami hmuna awmte kha an in en a, a upa ber aṭang aṭanin a te ber thlengin an relhru bo ta vek a. Chutah chuan hmeichhia thiam lo an chantir na che nge tiin zawhna a zawt a, Isua'n tuman min chantir lo a ti a. A thusawi leh lai tak hi a pawimawh lai chu kan han sawi duh lai chu a ni a. Kei pawh inthiam loh ka chantir lo va che. Kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh. Kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh tih thupek kha a dawng a ni. He hmeichhe rilru tur hi an man lai rilru te han ngaihtuahpui ta ila. Uire an tih dai leh an tih dan leh khami hun laia an enkawl dan ngaihtuah chuan e min deng hlum ngei dawn e tih rilru pawh kha a puin a rinawm a, khami hmunah khan thi ngei turin a inngai pawh a ni maithei. Amaherawh chu Isua a lo awm kha a vanneih phahna a ni a. Vanneihna a changa nunna a la chan chhunzawm a, amaherawhchu thupek khauh leh khir tak mai a dawn chhunzawm tak chu tisual leh tawh suh tih kha a ni. Chu chu a zawm ngei pawhin a rinawm a, thih ai chuan tisual lova nun hman chhunzawm kha a duh ngei a rinawm a ni. Hei kan ram Kristian te tun ang hun hunpui hunpui mawh tak kan hman chhoh lai hian, Theihtawp Kristian za za kan nih lahin theihtawp chhuah a, Pathian rawngbawlna leh Pathian tana theihtawp chhuah awm kan neih mek lai hian tam zawk chu rilru nghet tak pu a, thahnem ngai leh zuala beiawm kan nih mek lai hian a heheu zawng leh a huau huau zawng hian kan kal ta mah mah em ni tih te ka rilruah chuan a awm a. Tin a bik takin zan ang hun phei hi chu thalaite leh nu leh pa te pawh kan ni a. Kan la upat loh deuh lai maw? Nu leh pa ah pawh tlem a la tha lai chin deuh te phei chu a kum tluan a kan lo insum ve tang tang a, Pathian rawng kan lo bawl ve tang tang a, a thai chhe zawng a hman kan tum tlat a maw ni aw tih tur te hian kan hmang thin pawi hle in ka hria. Kum thar tir te a ka inhlan thar leh mai ang tih rilru hi kan puan i 30 pakhatah hi chuan maw huau huau zawng, hlim hlawp zawng, nuam tih zawng, zu leh sa nen eng emaw zawng tlat a hman hi hlimna emaw tih zawngin. kan tum emawni tih tur khawp hian hun kan hmang kha hun kan hmang fo thin a ni. Vawi tlai lamah te pawh khan ka rilru a awm vang vang a. Ni 31 hi Pathian hian min belh tir daih sela kohhran pawh hi hma kan sawn leh zual ang a. Ni 31 pal tlang thei lo hi engzah nge kan nei ang le? Kan rawngbâwl Kohhrana inhmang em em theih tawp chhuah ni ve mek si, fellowship lamah pawh tangkai tak tak kan hruaitu ni bawk si te pawh engzah nge he hun hian Setana hnenah hruai leh a hle tih kha ka ngaihtuah a ni. Kum tluana a rawn kan bawl a, thahnem ngai em em a kan tihna. Zan khat thil thu lek a hlim kan duhna lutuk vang emaw, nuam tih zawnga kan tlan duh lutukna avanga kan han thai chhe leh thin hi chu a pawi hle in ka hria a. Nun nghet neih nan zawk he hunpui te hi hmang ila, ni 31 zan te hi ropui tak emaw, eng emaw tih nan hmang lovin Pathian tana kan thil tih sual tawh te ngaihdam dil nan leh hun thara inhlan thar nan zawk te hian hmang ila, a ropui dawn tehlul nen hian. A huau huau zawng a hman nan hian Pathian hian min siam sak lo ang tih te pawh i ring tel teh ang u. Kan thupuiah i thil tih zawng zawng saw thlir teh tih kan thlang kha a ni a. Zan ina lo inkhawm te hian kan thil lo tih tawh te pawh han inthlir leh thep ta ila. A a theih phei chuan kum khat chhunga kan tih emaw, a rei lutuk a kan thei ta lo nih pawhin thla khat chhung leka kan thil tih te pawh han ngaihtuah leh thep ta ila. Pathian tan hian thil tha tam tak kan ti hman mai thei a ni kha hun chhung lek pawh khan. Amaherawh chu chumi hun chhung lek pawh chuan thil tha tam tak ti mah ila thil tha lo pawh tam tak kan lo ti hman tho mai thei bawk a ni. Pathian ringtu, Pathian tana theih tawp chhuah kan neih mek lai pawh hian chu chu kan dinhmun kha a ni a. Tin kan thil lo tih tawhah khan midangte kan rawngbawlpuite tan pawh pawm nuam zan lo. Tawngkam emaw tih dik tawk zan lo chuti zawk chuan lo ti ila aw kan tih mahni pawhin a kan inngaihtuah let a, chuti zawk chuan lo ti awm tak a ni kan intih vang vang te pawh kan nei mai thei. Amaherawh chu chung zawng zawng chu hunin a lianpui dawn a, he hun kan hman mek, he kum kan hman mek hian min lianpui dawn a, kan thil tih thatna hi Pathianin malsawm sela, kan thil tih Sual erawh chu min ngaidam se tia tawngtaina a kan inhlan a theih tawp kan chhuah te pawh hi a tul awm e. Hunin a herh liam pui rual hian Pathian malsawmna dil a theih tawp kan chhuah a ngai a ni. Tun hunah hian Pathian tana kan lo thawh tam leh tih tam tawh avanga inchhuang leh A, kei zawng ka ti tak tawh em mai ka awl tawh nge tih rilru pu lovin ngaihtuahna thar nen, rilru thar nen Pathian tana lo ti hnem tawh leh mi tha tak tak Eliza te, Joba te pawh Pathianin awlna a pe chhuak lo va, nasa leh zual zawk in ti leh zel turin theihtawp chhuah leh zual tura a ti ang khan keini pawh hi min ti ni tih hria ila. Chumi nih mai lai chuan kan hun hmasa lama a then te chu kan lo ti tha tawk tawh lo pawh ni mai thei e. Amaherawh chu Pathianin hun tha min la pe ni tih hi kan ngaihtuahna a awm tel se la. Hmeichhe uire lai tak an man thi mai tawh tur pawh chuk leh chilin a ngaidam duh a ni tih a hriat ila. Tin, a bula thi mai tura an khen beh mek misual pawh ngaidam theitu kan Pathian hian kan thil lo tih sual tawh te kha min ngaihdam sak thei a ni tih te Zaninah hian i ngaihtuah let ila, chung zawng zawng nun te pawh chu thlir ta ila. Kan thil lo tih tawh te avanga Pathian rawngbawlna tura kan inkil tawihna leh hrehawm ti chung leh harsa ti em em chunga kan lo tih tawh thin te a awm a nih pawhin Pathian chuan chung zawng zawng pawh chu min theihnghilh sak thei a, nun thara hun thar rawngbâwl tur pawhin min duh a ni tih te pawh Zaninah hian hre ta ila. Chuvang chuan hun tawp, ni tawp ber zan kan hman mek laiin kan thil lo tih tawh liam tur te avanga inbuai bet lovin hun tharah rilru thar nen, ngaihtuahna thar nen, hlawk zawk leh chak zawka Pathian rawn bawl thei turin i inbuatsaih ila. Nun thar nen a hunah chuan hun tharah bul tan turin inbuatsaih theuh ang u tiin hei kan han insawm a, kan han inngen a ni. A thu kan sawi te kan zah tan Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se.